Good morning, class. Vaina kan Zirlai zirtur chu Zirlai som le pariat na. Sazaltepa le Bakvawmtepu tin doni mo. Sazaltepa le Bakvawmtepu. Nei hi mizo thon thu no pang thon thu lar tak mai ani a. YouTube ate kan ngai thla thinem ka hrilawa kha YouTube thon thu sang chia thin te zinga te po khanin PC sha sati thek an lo hre ve mo ton lai chuan lar em mizo YouTuber a khanin khang te po khana YouTube channel a te po khanin he thon thu te po hi chia ra ni mo chu vaina kan Zirlai zirtur ani a ke ni chon thon thu ang ro khan kan zir don lo kan ngai thlanga enge kan Zirlai tur mo he Zirlai tang hin enge kan zir theyang ti te kan en ho don ni on ke chuan kan Zirlai a kan lu tanga Sazaltepa le Bakvawmtepu ti ni kan chia chanang en lo ang khanin kan zir man don lova spelling ang khan kan chia man don lo chu wang chuan a thon thu kha abu mi hi ka chia ranga ti kha nin lekha buin lo en pa ve bok anga nenge ka chia lai te uluk tu in lo ngai thlang en lo en don ni o le ka chia chanang man lai hian ramsa zong zong hi anin mu khoma an zinga chuan Sazaltepa vir deuh mai hi tel ve a ho u kongpui i sialang u an ti a kongpui chuan sial ta hun maya kan kong sial hi tu man an ti bol hlo tur ani lo a ti bol hlo piang chu kan e ze lang an ti a ti kha sentence ma sabera kan hmu chu ni a man lai khanin ramsa ram hoi ramsa te khanin rama khanin kong i sialang u an ti chu mi om je chu SERL sial ti chu kong sial ti chu kong siam ti na ne mai ta mo ramsa sang te sakhi te an mai thei mo sakei te sai te zong te mo sazuk te savom te mo khatiang sang ramsa sang te khanin kong isiamang u kong isialang u an ti ni chu mo te chuanin kong khan han sial ta hun maya tiam je chu kong khan siam ta zui mai ni kong pui kong nuam deuh khan siam ta ni chuan an zinga chuan Sazaltepa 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 kha om ve ni chumi chu kan hmuang khan vir mai ni mo vir chu tero kan hre thiam soifia ngai lovin thil ei cha mi thilan ei te kan lo ei ve cha ngoi ang ze nang chi te tero thil eng ei tur oma piang ei cha ngoi thin ang kha vir kan ti ang thin de chun de ta ni het an ni tero tiang khan kha Sazaltepa po kha kong pui siam na ramsa zong jing khan ron tel ve a ti chuanin a vir bok ani chu mo ti chuanin kong khan han siam zo ta kan kong sial hi tu man an ti bol hlo tur ani lo an ti ni mo ramsa de khanin an kong siam kha an duat an uluk a ti bol hlo pon phal lo ni chu ti chuan he kan kong pui siam hi a ti bol hlo chu kan ei ze lang ti khan thu an in tiam ani chu mo thu an thu pe kan siam ani chu kong ti bala piang chu ei ze la khan an in vo ani chu mo ti chuan kan cher chun zum le ang an kong siala chuan Sazaltepa chu avakala tlumpui thau deuh mai kong a chuan lo bokwang mai a mo khu ale makan hmuang khuan tlumpui kha kong pui a khanin lo bokwang mai ni thau threp mai bok si chuanin ka chia chun zamang ei atana it ma a ei thei dan tu rem changa ngai tu ta a ti chuan an kong sial chu ati bol hlo a tlumpui chu ei ta deya ti khanin Sazaltepa khanin tlumpui kong a alo bok alo mu kha avong muwa kha tlumpui la kha lo thau mai sia chuan Sazaltepa khana ei chak ta ni chumo ti chuan ei dan tur khan ngai to ta a ei dan tur rem chang khan ngai to ta chuanin kong kha ama khanin Sazaltepa khan an ti bol hlo ta ti chuan chuan lama mangin tlumpui kha ei ta dei mai ni chu no ri thiam terong ti chuan anexa kan kalanga dot le pheka kha ka cher chun zawang nakina chuan ramsa dangte chuan kongpui bol hlo chun ron hmua Sazaltepa enga tinge kongpui iti bol hlo a ati bol hlo piang kan eyanga kan ti kha kan eyang kan ti kha an tia Sazaltepa chuan ka ti bol hlo ni hleine tlumpui na lom ti bol hlo ati bol hlo lai ka va hmua ka ei dei to nge sin atia ti khanin ramsadang te kha an kal ta khole makan hmong khan
tumpui hne na khan nga te kong pui hi lo ti bol hlo a ti bol hlo piang chuk kan eyang kan ti khan an vorsil ta ni mo na Sazaltepa hne khan chuan Sazaltepa chuan dot kha lo sei wata ka ti bol hlo ni hlei nem tumpui zok ti bol hlo kha ni a ama pok ei de to sin ti khan lo chang ta le at lo chang le ta dai mai ni chu chuan ka chiar chun zom leang ma se ramsa te chuan an oi du lova Sazaltepa chu ei tumin an ta vak maya Sazaltepa chu atlan chia atlan chiat na lama chuan Bakvawmtepu hi awa hmua kapu min chan ro atia ani chuan kanau oma itang du angem alo tia atia Sazaltepa chuan du e atia Bakvawmtepu nau oma chuan atang ta Bakvawmtepu chu ni tin a fe thina wangin Sazaltepa chuan anau chu lo om thina ti khanin ramsa te khanin Sazaltepa kha tha tumin se hlum tumin eitum khan an ta chuan satep khan atlan chia ti chuan atlan chiat na lama khanin Bakvawmtepu kha awa hmuta hlo maya ti chuan ani hne na khan tran pui kha avadil a chan tur khan avadil ta chuan ni chuan kanau omai tran du chuanin ka hum himang se ti khan alo tiama ti chuan o du e ti khanin Bakvawmtepu naute om tur khanin naute om khanin a om ta ni mo Bakvawmtepu khani tin lawa kham huan a fe ngai thina wang khan anaute huan a fe lai anaute lo veng tur khanin kha Sazaltepa kha a mang ta ni chu ti chuan enge thleng zel kan cher leang ni khat chu Sazaltepa chuan Bakvawmtepu ar chu ei atana I thle maya a ei ta a tlaya Bakvawmtepu alo ho chuan kapu voina kanau hian ar kha nge na atlei du lova katal tamai atia ani khatna chuan ti khanin ar kha lo tal tan chu ar kha lo ei chak lamo chak siam sun zamang atu ka chuan Bakvawmtepu fe hlanin vokalo ei saklea apu hne na chuan kapu voina kanau hian vok kha nge na atlei du lova katal tamai atilea Bakvawmtepu chuan apoi lo chu inaw hina du chuan atile maya atuk le chuan Bakvawmtepu chu a fe le ta a fe hlan chuan Sazaltepa chuan anaw chu ei saka tlan po ta dei maya poi khop mai tero kha Bakvawmtepu khan khu kan hmuang khuan Bakvawmtepu chu savom khan ita a savom khan afa te en kol tur khan anaw te en kol tur khan Sazaltepa kha tia ti chuan abum ta atira chuan ar ei sakpata no vok ei saklea adot le chuan anaw nge Bakvawmtepu naw nge kha alo ei saka chuan atan po san ta ni chumo sual tero sualin ti ve em chuan kan cher chun zam leang tlaya chuan Bakvawmtepu chu lo ho a Sazaltepa thil ti dan chu ron hria a thina rim ta em a phubalak da na ngai tu ta a Bakvawmtepu kha ron ho ta ti khanin Sazaltepa khanin anaw kha alo ei sakte ni ti hriat khan thin kha rim em a phubalak dan chu ngai tu ta ni chu mo chuan Sazaltepa po chuan Bakvawmtepu thin rim zia hria a hmu lo na fim khur thei hle a hmu phak lo turin hlataka lo nei ve a chu Bakvawmtepu chuan alo hriatin a thlama lo chang ta Sazaltepa chu azuk fe le ta a chuanin chuanin chu a hmu phak lo tur khan hlataka khanin lo kha nei ni Sazaltepa khan mo chu Bakvawmtepu chuan lo hriatin a thama lo chang ta a Sazaltepa chu azuk fe le ta a ka thlam khu ka kova a ei chuan mi an om lo ani ang atia mo a fin phakar kha chuan ni Sazaltepa khanin azuk fe na khan thlama po khan he dot a sei awang khanin Bakvawmtepu khan a thatang ti a hlo awang khan a fim khur em a thama then po khan ka thlam khu ka kova a ei chuan mi an om lo ani ang ti khan an sei lo ka velta Bakvawmtepu hret tur khan mo changa cher sun zamang ka thlam a han ti waka Bakvawmtepu chuan a thu soi kha alo hre phak sia ei ati ta vak maya chu vele Sazaltepa chuan mi an om ti hria a hosan ta deya a fin la kha ala mang tang kai ni mo thama then ma khanin thama om lo hriat nge tur khanin ka tham hne na khwanin kan awanga thoma lo neya o lo ti chuanin min om lo an hiang an ti vel ta te chuan khatian ti kha lo hre phasia Bakvawmtepu khan chuan a thlang khan aw khan Bakvawmtepu kha lo ei ta mai sia ti chuan mi an om ti kha hria a hlau kha tlan ho ta dei mai ni chu mo
chuan kan chiar zom leang atu ka chuan Sazaltepa chu zuk fe le ta a ka thlang khu ka kova a ei lo chuan mi an om ani ang ati ta thunga ka thlam a han ti le vaka Bakvawmtepu chu ei du talova chu vele Sazaltepa chu mi an om ti a hria a hosan le ta dai maya kata po kanan aule alakal ngam ta chuan chu mo chu dot sei kha chuan dot te kan soya thudik lo kan sei kha chuan keimani po kha Zirlai masa sana bau chung chang kan zir tong kan doi thin ani mo kan huai thei thin lo ani ngo tlan chiat te kha ngai thin a dot sei te kha angai pha thin mo chawang chuan in dot sei kha thalo hle ni chu ni chuan le top na bera Bakvawmtepu chuan Sazaltepa chu engtin ma ati theilo wangin sajua changa thambula chuan kwa hreuta Sazaltepa zuk fe le chuan a thambula saju kwa chu azuk muwa saju kwa chu azuk muwa mivir takani wangin a lom ma saju chu ei tumina kwa chu a lai ta so maya saju kwa chu a hanzena chu vele Bakvawmtepu chuan lo se vak maya a se hlum ta der maya ti khani mo te chuan Sazaltepa kha fin phakar ema wang khanin Bakvawmtepu po khanin man vak mai na kha hret lo wang khanin Bakvawmtepu kha sajua kha la changta ti chuanin Sazaltepa tham bula khan kwa hreuta ti chuan hata sajukwa Sazaltepa nan mu khan kha saju kha ei tum avir ema wang khan kha saju kha juk ei tum ta akwa kha anjuk hreu bela anjuk lai bela kha anjuk ban che khanin Bakvawmtepu kha lo se hlum ta ni chu mo ni chu tak taka chon thil thleng thei lo ni tero ha chu kan hre thiam vek thon thu ni a phua chop ani a amai ro chu kan Zirlai zir tu chu tero dot sei that lo zia te midang poi sei that lo zia te tero vir lutuk te thil te chu thil tui te chu kan hri thina thil ete po cho te ei tu tha te chu kan ei thin tur ni ge me ma se vir le lutuka mo ma ni ta lo te mi ta thil te lo ei sak duak ang chi te an phal na lawa lo ei ve ringot thin ang chi te mo du lo ei sak ve thin ang te atiang kha amoi lawa a thalo em bokani mo chu voina kan Zirlai kan zir te thei te chu ni a ti chuan thupoi mo te kan edang ama sabera chuan KONGPUE kongpui he chu sei fi ngai lo tero kongpui chu kan hrevek motor kongpui te oma tero chuanin motor kong kher lo po step a te po kongpui lian tak te po om thin ni kha tero andot le chuan SERL ania sial chun chi la kan sei to a siam ti na tero thil sem kong sial kan ti chuan kong siam ti na khan ti an lep ta meta adot le chuan tibol hlo TEBOLHHLOH tibol hlo hai chu kan the thian vek to thil tibol hlo in te po kan tibol hlo thina kong te po kan tibol hlo thina tero kan room te po kan tibol hlo thin kan tibol hlo the dan chu thil sang om kha chu kan hrevek kan sei fi kher lo mai ang tero thil ani na mun tun lo wa kan da te khan kan tibol hlo thin ni tero kan thil eina ruak te kholai te kan pe mai te in chung ate kan pe mai kha kan tibol hlo thin ani kha adot te chun VER vir ha chun che ka sei to tera vir chu vir po kan sei fi to kha chu kan sei to lawang BOK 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 kha chu kan hre thian vek tero uite te pon bok thina no te pon kal the ha chuan bok wak thina tero khatiang bok kha kan sei thui lawang bok chu kan hre thiam vek ke ni te po chang chuan kan bok thin chhuata tero khatiang khane mai chuan dot le chuan RAM cho a eng rem chang chu timing kan tiang khane meng chu tero thil timing avan rem chang ve thil mo avan in entianan engting kan tiang kan ril tram lai takten kan nu le paten thingpui in to ten lo siam hlo me thingpui le changai tur te mo timing lutuk rem chang lutuk mo ril tram lai nen ain mu ain rem lutuk mo khatiang deuh khan ni meng chu adat te chun eat chu ot ti na tero thil kan o kha kan eat kan ti thina kan ot ti na chuan FAH fe chu kan ria lawa ten fe thin tero lawa chuan fe a bu te thlai ten ching thin FAH fe tero chuan dat le chuan THLRM tham
kham hi chu kan mu to ngai angem o ka hrelawa tun lai chuanin rama te khanin kal vak to lowanga lowa khanin in te chol ha dam na tur khan sathina mo chhun ni salutu ka de nan thok ta lo ten han wa ta thing ten kita chhuna chol ha cholna ta khan in te rama khan kham an sathina chu chu kham ani mo ti chela em kham atobera film khur FEMKHUR film khur hei chu kan trevek tara film khur chu sai fia vakang hai loin ka ria intipal lo turten kan film khur te ngai thina thil handwriting te pok kan zia kan na da kan zia dan cha film khur ta kan zia te ngai thin te ro khatin kan film khur chu ani mai ta a ti chuan ti turte kha omta a han chang te ti na kha ana a kham tu ten nge kong sial ti kha in lo chang le don de moi le khabu khan tu ten nge kong sial ti chu ramsa ten kong an sial mo ramsa ten kong an sial ti no na ten ti zokang ramsa zong zong ten kong an sial ti ngo ti chu na ke chu not ka pe don tho chu he in lo zia ve dan tu ni chu ramsa zong zong ten kong an sial en tiang ti chuan ona chuan kong ti bol hlo tu kha eng tia ti tur nge ti ni a kong ti bol hlo tu chu ei tur ani mo kong ti bol hlo tu chu ei tur ani tin lo changang ti chuan bina tu in nge kong ti bol hlo kha chu Sazaltepa khan kong ti bol hlo ni khatero midanga pu de ta chu wang chom Sazaltepan kong ati bol hlo tin changang konga khan enge lo bok nge konga khan lo bok kha konga lo bok kha kan na shem konga khan konga chuan tlumpui thau deuh mai alo bok tin chang o konga chuan tlumpui thau deuh mai alo bok tin kan chang ang chuan dina Sazaltepa khan Bakvawmtepu thil nei eng tenge a ei ti ni a Sazaltepa khan Bakvawmtepu ar le vok le anau te a ei sak tin kan chang ang o atopa khan Bakvawmtepu khan Sazaltepa kha eng tin nge ti ani a Bakvawmtepu khan Sazaltepa chu ase hlum tin kan chang o kha chu khan in ron chang ve shim shimanga ka soyang chi lo de in ron ti pona poilo tur ngai la kin anot kan in pe don he chu exam na mi turin ni chuan a hnuai thu te hi om zia hriat tumin gun takin share u ti ni a sava in bu a chep sava chon bu a chep thin ni mo sava in abuk tur kha om na tur kha asangai lo a chep ti tur ani o chuan sazu in kwa a hreu sazu in lei akwa alai ngai lo a hreu thin ani mo sazu in kwa a hreu HRAUH hreu mo ke chuan in ka sa no en in ke a ka s a sa mihring te chuan in kan sa thin mo kan hreu ngai lo kan chep ngai lo kan sa thin mo sava ten bu an chep thina sazuin kwa hreu thina ke ni chuan in kan sa thin ani mo he chuan hei chu nang manin ron tiang ain mel thai zom ro vir hreu kham eat sial ti khania amil puin ron thai zom mayang ol lutuk hei chu ka sei lawang palina apo i chanchin han ziak te ti nia ka hming chu ani kanu hming chu ani ka pa hming chu ani ti khan in ron changang kum kani kan veng chu ani kan khua chu ani kan sikul hming chu ani Paul Zirlai kani ka chu in thiam vek ol sam lutuk in ron chang le mayang ti chuan abuwa in danin da ro ti nia pangana kha Zirlai khat uluk te in lo ngai thla anga in lo ennon lenga hetilaya hianin kho Bakvawmtepu fe thin ti te Sazaltepa atan chia ramsa ten kongpuin siam Sazaltepa chu Bakvawmtepu ni se hlum Sazaltepa in Bakvawmtepu nau te esak Sazaltepa in kongpui ti bol hlo ti vel khania a in dot dan in thon thua a in dot dan han ama sa pianga chungla main ron ziak nga ti khan a in dot dan ron ziak ve lang o chuan a hnuai thu hi vong ro ti ni a ilei chu sual laka veng thala I hmui chu ti derna thu seilo turin veng tharo ti khani a kha chin lo bai ha tanga video ron
thon alangai lo o hei o ron thon angai lo na se exam na tan apoi mo chuan na pina kan in silang o I lei chu sol laka veng thala I hmui chu ti der na thu sei lo turin veng tharo ti ni a chumi omzia chu kan lei hi kan tong na pui berani a lei tel lo chuan kan tong thei lo ni mihring temo chu wang chuan in kan lei atanga kan thu sei chhuat kan film khur tur ni a I hmui chu ti der na thu sei lo turin veng tharo dot sei lo turin mo dot sei lo kha vaina kan zirlai na poimo em ani khataro dot sei chu zirlai ma sa po kan zir to dot sei lo turin kan veng kan lei kan veng thanga thudik chau kan soi thin tur ti na ni chu ti chuan pasari na khanin activity ni a ntn na hian table siam la a e I o u te om na thu mal panga thau in zirlai tang hian zong chuak la ziak ro ti ni a hei kan zirlai bu tang khan han enanga a tang in tran word thu mal in ron ziak ang panga e tang in tran thu mal panga in ron ziak ang I tang thu mal in tran panga in ron ziak ang o tang thu mal in tran panga in ziak ang hom lo pon hei chu dang pon rom pho theng o u atanga in ziak thu mal panga in ron ziak chok bokang o chu zong chu veina kan zirlai kan zir thei te ni a uluk dein lo ngai thanga in lo enanga ti tur ka seite in ron ti don ni o thank you class